Ka ola chang deuh hleka alo zawi deuh ani pawh in min lo hre thiam mai dawn nia aw. Betty chu a lai deuha alo nui vel mai ringawt ziang i bawk chuan pi ka thiam lo vek ani thingthi in ngaidam ka dil ang che aw alo ti vela. Aw thingthi rawh a tih lah chuan a duh leh chuang bawk si lo. Nang hi buaina siam ching chim awm lutuk i nih hi Betty sam hmur pawh hi i tluk lo ve ka tupa hi i nei thei lovang pi berry chuan alo ti leh hmia. Gunga pawh chu lo in rolh ve in voinai hian nang leh ke a in hual na hi kan ti tawp tih ka pua nge alo ti zui bawk si. Ziang i chu a zak hle in then ka duh lo naute pawh ka pai sak vek ang che ala ti tang. Chutiang pawh kan duh bawk lo fa pathum a nei tawh ring pi berry chuan alo ti chhuak nulh. File pakhat hi alo keng va a hei hi DNA test result ani hi gunga hian fa pathum ani ti a chia nge a tih zawm hle a. Gunga pawh chuan report chu alo en vata karin dan sia ani a ti sup engtik lai in nge an lo test man le tiin in Betty chu a in thiam lo deuha. Pi berry la chuan tu tam deuh nei hi ka chak thin a lawm Betty thenrim su aw alo la ti so. Chutah herbaw a te u nau kha an bulah chuan an lo hruai zui ngal. Ka fa pathum te chu ka hum zo ta lo chu ani phot mai a tiin in adang pathum la awm te chu a ngai tuah hle. Gunga chuan a fa te chu alo bia a pa ti a kovin an lo kwa. Tunah chuan tu man panei lo fasha min ti tawh lovang an ti rewa. Gunga pawh chuan alo khawngai hle. Manager chaw te chu a ruka ril ruk dei an lo tuma pi berry chuan alo hmu khiau si thingthi in ngaidam an dil zui ngal. Mahse drawa chu hmeichhe mi tak hnathawk te pawh thlem kual ching alo ni awangin Betty khan alo hre vek si a. Dawta an puh bawk awang le kut an lo thlak hial awang khan ban an ni ta ani. Ziang i wang vek ani hi min tal awh tir ani tiin in an hek zui ve ngal zat. Ani lah chuan engmah in rolh na ka nei lo Betty in a ruai zawk cheu ani ang alo ti leh zat a. Gunga thenrim chuan ziang group nena an in sum dawn tawn na zawng pawh a tih tawp ngal vek thu a puang zui ta. Chungmi te chu an hruai chhuak a cocktail party erawh an tran ve chiah thung. Dabaw a pek chuan a nu ding hle lai chu a va nam deuh nge a. A pa chuan alo man chat mai thian te u ka nupui hual hi a zam deuh ani dawn hi tiin in a lampui te chiam a. A fa te pathum chu a bula awm tir a duh thu a hrilh sur. Herbaw sanbaw le dabaw a te hi mi zia le tuina in ang lo vek an ni a yen kol thiam lovang Betty in a tih chuan nightclub a i kal awanga in tawng kan nih kha ke a in yen kol thabik chuang lovang e naupang pakhata bil an khat zel ka pe ang che gungan alo ti leh tlat. Ka kal tawh ngai lo hrim a tha e i bula awm sela mahse a hnuah ka bula an lo let leh duh chuan i phal ve tur ani Betty in alo tih takah chuan a rem ti sak ta a. A laka an chet dan awang khan ziang i pawh a lungawi lo hle a ngawi hlen hmak chu a tum reng lo. Betty chuan a fa te chu gunga inah chuan a va hruai a a mut thilh tir thlap a tlai tawh si a haw a tum ta pi berry chuan alo rem ti tlat lo. Mahse gunga chuan local rawh ka thla ang che tiin in alo kai chhuak hlava. In thleng thla a herbaw a te thawmhnaw le school bag vel lak ngal a duh wang ani. Mahse Betty chuan in a hnuk lutuk a ni dangah local zawk mai rawh tiin in a phal tlat lova. Gunga chuan lo pot letin kar hmaah chuan a bawh run mai. Hei a zah thlak ania CCTV a tam em khi thote. Betty chuan alo ti sur a enga ti nge ina ka kal i phal lo mipa i khawiem ni alo tih chuan kal mai te min thla pawh ka duh tawh bawk lo. Betty chu phun molmul chung chuan a kal sawn ta dai a. Gunga chuan hrilh hai deuh chuan a thlir liam.
Ni dang zong ayin a fate pathum pawh chuan ei tha lova an u nau awmlo ta te kha an ngai ve ani nge yang an ngui deuh bur hlawma chuti laiin dabawa te pathum erawh kha chuan eitur an hniang hnar hle a an ei ṭawn mai engkimah chhiahlo te chuan an buaipui vek bawk si a kindergarten ah pawh a pi te chuan karin an hruai bik a limbawi te erawh a nu in bus yep tawkah a kalpui ve thung chutah gunga chuan a fate hlim em em lai thlalak chu alo thawn teuh mai leh nghal a company ah chuan an va in hmufu a herbawa te thil pawimawh beka a ken ve ṭat chu a va pe a ka fate chuan kan in chu a nuam an ti khawp mai fati buaitu i nei ta lo bawk a night club ah duh tawkin eilam ziai ziai tawh ang chu kha i mu tha lo anih kha i mit pawh a bui vek a lawm gunga chuan a lo ti leh kher a night club ti ve zia mai a ho em mai smoky makeup ka hmang anih hi dark circle pawh ka nei bawk leuh tiin Betty chu a kal nalnal oi kha thla tu lian a bulah khan fadang pathum ka en kola kala buai zia thu kha ka van sawi teuh tak tiin alo in sum thei hlo chu a lawm hnu hle na thawh molmol lai chuan gunga chuan a hma a bag te Betty in alo pek kha a hre chhuak a a hawn chuan diary pawl a hmu voin chu kanu alo hawt lai hle na pathum ngawt mai a thawk kawp a eitur min leisak theih nan anih thu a sawi a dang lehah chuan voin chu mi hosa deuh mai kanu in a hau hre pa mahse ka pa ani mai thei voin chu kanu alo hawt lai leh khawp mai a in hliam bawk a CCTV kanau ten an en chuan misualin kanu tofu lei lo laksak a tum ani awm e an inchei buaina lamah a hliam ani a phek dangdangah chuan ka u leh ka far nu te chuan ka pa zawn chhuah nge nge chu an duh ta kanu in harsat na a tawh leh kan hlau tawh ani tih te alo inziak nuai a u nau nu an lo nei reng ani maw tiin a chhiar zel a voin chuan ka u da bawa ka pa in a hruai haw a mahse kanu hnenah engmah pawisa pawh alo pe si lova kan re thei leh zel dawn anih hi tih te alo ni nuai mai bilian khat card kha ka pe chiang si a eng atan nge a hmanang le tiin Betty chu a office a kal tur chuan a kauh tir ani la chu an boss nena an in lai chin na an hriat nu khan tu pawh mai chuan an tlonin an ngai sang hlawm hle a nuam lo a ti lek lek zawk ani secretary chuan a rawn kauta a naupang ho hruai a duh tawh bawk si a hman hmawr hle gunga chuan hei hi enge awm zia sanbawan u nau nu a neim ni alo ti nghal chat engei sawi awm zia ka hre lo tiin Betty chuan alo chhang zai a bilian khat ka pek chi kha engtin ngei tih diary ah pawisa in nei lo thu a inziak bawk si gungan a ti leh chuan enga ti nge an diary te i lo chhiar saka naupang mani se privacy te chu inzah sak tur a sin ke pawh in kala chhiar sak hlei nem Betty chuan alo ti hrawk a engkim ka hriat phah vek a a tha dei zawk a lawm an in hnial lai chuan gunga chuan alo hnaih leh hrut hrut a Betty chuan a hmui alo hup sak tawp chutah an fate chu kindergarten atangin tu emaw in alo hruai haw thu an lo hrilh tu nge ni ang le an kidnap te hi ani lo maw tiin an hlau thawng hle mahse pi berry chuan naupang ho chu alo kilkawi vek mai hi alo ni a pakah hruaiin alo infiam kualpui nasa mai doctor pawh khan a thil chhui kha alo zo fel ve chiah a gunga hrilh vat vat chu alo chak tawh hle naupang ho pawh an hlim hle a mahse limbawi chu mipa naupang chung deuh hian alo su thal tawp mai a pi berry chuan alo buaipui nghal vat alo na lem lo hlava chu naupang lah chuan ngaidam a dil duh hauh lo a nu lah khan panei lo te kha an nih hi in kindergarten ami te kha alo la ti zui engmawi sawi panei lo an ni lo ve alo ti ve ta a nu ba kha kan hmu ngai hle nem chu pawh ni se pa an nei hausa deuh
dawt ani chu pain nei lo inu khan khulai fa a pai cheu ani kha kal dai ang in kal lo to pang ngai dam in dil ma chuan pi ho chuan an in hnial buai chho ta chuta beti a lo lang hlol kalo hmureng cheu alawm ka fa te hian pa an nei emaw nei lo emaw i fapa hian thil a tih sual chuan ngai dam a dil mai tur ani dawn lawm ni a lo ti ve le ta nam thlulo a tlu ve to pani kha naupang chuan a lo ti le a chu engtin ma ti lo chu anu in a lo ti chuan chu naupang chu beti chuan phung ti in a suk ti thaya naupang chu leia chuan tlu in a tap ta ruah mai ehe ka fapai ti thai lo ai ti thai lo nya anu in tu ma ti thai lo an lo chang ho ta vek si chu nu chu alungoi talova a pasal chu kholin paka mi in ka fapa nen kut min thlak ti in chap chungin dot awa sui ta zua zua chulai hmuna chuan kal ngal tur chuan awangin beti khan kapumana ti in gonga te kha alo rilh ruk san dai maya ama in alo kal hmasa dai mai alo ni a in thiar an lo ngak ve char char a rei to si an va thli thlai chuan alo om to reng reng lova dawt a hrilh ani ti an hre thiam chia ranglu tukin park lampan chuan an lian phei ve ngal beti ti haw tur chu naupang nu bawk khan alo ti buai le a alo nam leng dawr mai mahse gonga chuan alo man lova mahse gonga chuan alo man hlova naupang hola chuan apa i lo thleng chu kan va lawm tak hemi te hian min lo ti buaia ti in an lo kwa sup a heng ho hi ka fa ti tho em ni gonga chuan alo ti hu mai eheu ani po chuan a hre chiang bik lo chi awang ve nu suali bawk khan alo ti vat tunge ka hre lo ti ka fa te an ni hi gonga na lo ti chuan engpo ni se heng ho hian kut min thlak ani ka pasal hi Dingsheng Group General Manager ania ka ko mek a thinarim khop mai alo thleng chep to ang ati lai chuan tunge ka nupui te lo ti buai ti in lukol deuh mai alo lang ve nol hepa hi aru ka meichhia lo tompui tu gonga ten beti te in an va zon laia lo chuk thlanul nul kha alo ni anupui chu alo vui zota mahse gonga a hmu meu chuan lukola chuan anupui chu a beng ta hrep zawka gong group chu investment group lar tak an ni si a Dingsheng ngei po an invest mek ani chhipruaka chuan ngai dam adil ta zunga anupui po chu adil tir ve bawk buaina dang siam lo chuan an haw tir ta hlo chu an lawm hle chuta doctor po kha a thil hmu chhuah nen chuan alo lang ve hlol buka gonga chuan heng zung hi kalaka i lo zep maw kha hmun chung zung khan kan zung char chewa mo phur na po kalak theilo phasin ti in a chhuah chhal ta beti chuan a chal chu lo de sakin i khua chu a sik ani em lo mo ka zep na chan chu min chu sak vek ka hlo wang ani poisa ka du lo ka fa te hi ka du zo alo ti dai chu vele an pi chuan anin sei fil don lo ti hria in gonga chu awanam bulo pa beti chu abo thlulo chau tikhan chhungkwa kan ni vek thei mai lo em ni tuna tang chuan nupa ini to tina ni chu ho tuang ule ti in thualo pot chat mia mai in an thlen nu chuan pi beri chuan ban bun hring nal le man to zet mai an chhungkwa ina anin hlan chhawn zel thin chu beti hne na chuan a pe a gonga chuan naupang ho te chu alo infiam pui ve thung him taka an chhungkwa an kal ho del chu ziangi chuan ral khat atangin alo hmurenga a thin a rem zual hle misual an mahni hruai bo tu tur a ruai ta a beti chu vabia in ava soi thai ani chu alo hlau thawk hle a gonga nen anin to hlau thilom dan te chu hrilin naupang te chu gonga chuan ava chan chuak ta a liamna tak tuarin damdawi ina a awm pha thung doctor po chuan beti nen chuan nupa emaw alo ti a
an ni pawh chuan nupa tia an hriat chu pui an ti tawh lem lo niin a lang a beti erawh chu a la sak deuh ṭat secretary chu lo kalin misual ho chu jail ah an dah tawh thu a lo sawi a anmah ni chhawrtu chu tunge an sawi duh tlat lova a tih chuan fa hetiang zat ka nei tih hriattu chu a ni phawt anga tunge ni ang aw tiin gunga pawh chu a lo in ngaih tuah buai hle damdawi in atang chuan gunga pawh dam takin a chhuak ve tawh a a ke erawh a la dam chian lo awangin wheelchair a la hmang thung an fa te chuan hlim takin an lo lawm a apa nai ni yem e tha maw tiin an lo zawt sap sap fa paruk lai a ruala a nei thawt mai chu gunga pawh a lawm hle a a pi phei chuan thla tu liana tiin a fiam sek tawh mai a in la zei thei reuh bawk si a a tupa te pahnih chu meh bel phet tumin chance a pe deuh reng bawk kawngka te a la kalh hnan zui beti chu a lai deuh a nupa pawh kan ni bawk si lowa khumah mula ke chu sofa ah kamu mai ang a ti ta ringawt a gunga chu a lo nui vur vur ringawt mahse zing a lo nih meuh chuan a khumah beti nen chuan an lo mu dun ral tawh beti lo harh chuan mak a ti lutuk ringawt ka tho a niang a tiin a rukin a tho vata a tlan chhuak daih ziang ni pawh a thil rua hman a kal tuang ta si lo chu a hlau thawng rut a an dawp hnu chuan misual te chuan amah chu sawi chhuak dawn tlata hriatna a nei bawk a a ruka a ramdanga tlan bo daih mai a tum lai takin police te chuan an va man ta hlo a a rin ang chiah chuan misual te khan an lo ziep thei tawh ngang lo a lo ni tukṭhuan an ei lai chuan pi beri chuan beti nisan chu in mutui maw a lo ti zeuh a aw mutui e tiin a lo lai deuh ehe anu izak ani maw i hmai a sin vek ania dabawa chuan a lo ti leh ngal a gunga pawh a nui vur vur mai a bank card lo hmang char char tu chu tu emaw a lo awm reng ani tih gunga chuan a hriat nu chuan a chhui chian tir ta a sawng i lek kha lo ni office ah chuan beti chu a va hmu a a pawisa lo hmang char char tu an awm thaw chu a va hrilh tunge ni ang le ke chu ka ni meh lovania tiin a lo in sawi fiah nasa mai ka hria lawm ka lo hre dik lo chi ani ka pa ka hmu wang che khan midik lo tak ani turah ka lo ngai ringawt che a min ngai dam rawh tiin a lo kua a thingthi in nupui atan chuan a sawm zui bawk hnathawk dang lo awm te lah chuan aw ti rawh tiin kut an lo beng laih lai a an pi ber lah chuan chutiang boruak chu a awm dawn tih hriah in a tu te ho chu a lo hruai ve bawk nu pa kan mamawh em hi chhang vat vat rawh a fa te chuan an lo ti sek a pi beri lah chu lo phur tawh lutuk sum leh ro zat ve i chang vek dawn nia in i neih hnuah chuan thla tu lian a khat chu i duh na i kai phar tawh mai dawn a lawm a lo ti ve bawk beti pawh chu a nui a za deuh a nang leh i fa te hi in nuam leh him tak pek cheuh ka duh tawh ani gungan a lo ti leh takah chuan a kut chu a lo pe ta a zungbun chu in bun tirin hlim takin an in kuah kut beng thawm pawh a ring tha hle hnathawk zawng zawng te pawh chu hnuai khat ṭheuh bonus bag a tiam bawk ni khat chu sawngi chuan a bank card chu hman leh a han tum a pawisa pakhat ma a lo awm tawh si lo a bial pa lah chuan pawisa a lo la dil zui mang ang taka an awm laiin police an lo kal ta a gunga bank card a phalna tel lova a lo hman chiam awangin man an nih thu an lo hrilh hepa pawh hian min hmanpui ve tiin a bial pa pawh chu a lo sawi lut mhiah an pahnih chuan an man ta a million za chiah an lo hmang bang tawh ani awm e hmangna hem tak chu an ni gunga leh beti te erawh an lo in chaih nui vel har har thung a future chu an in neih bright hlei ve khawpang le ole khati zawng kha tawntum drama chu a lo ni leh ta a drama tharah kan in hmu leh ṭheuh dawn nia aw kan drama te milo en sak thina kan lawm lutuk ania.
zan hun hman nuam vek awle.